Chibai ule kesi video production YouTube channel a kan lo lom che o kan channel milo thir sak tu te chunga lom thu kan soya milo like saka milo share sak vezel turin in khonga inna kan dile Chibai vek ule tuna chon science fiction thriller movie munom tak mai kan clear ho dona sangni somni pakhata unreleased old ti kha ani movie in channa a chon chungko pakhat chol mang turin THLIARKARA resort PARADISAL island anti a chon an kala no berhi priskani in apasal higaya ani a chuan an fa te hi madok sile trend te anni chulai munan thlen chuan an du ang thlap ani mel an resort manager chuan lo dong songin into tui nai tak tak te an pe a welcoming party na atel ve turin som an ningal boka an fa pa trend te pon chulai muna cheng chan pakhat siamin aming chu itliba ni a anin komda na chang chuan a chan thar itliba chuan resort thuruk chu asiani mel zana chuan ga yele priskai te chuan in chenan do thu chu an sei chuaka resort hun an man ho chan po anin chen don wang hi alo ni reng mai van doi thak takin priskai pon nat na hlo om tak avei thu an sheboka atu khwa lo wanin an chung ko atuk chuan an ei lai chuan resort manager chu lokalin an hum hal na mun nuam ne boruak cha tuipui kam tho ma se mi pui tam lo na muna ni khat chung hun an man ve thei tur thu aron shila chuti lai chuan Pachisei ti mingpu nu pakhathi anbula chuan tlu in aphung zol ngal tar char maya vanei thak takin abel pa jerana chu nurse alo ni hlau maya ti chuan doctor pakhat Charles support chu anbula chuan ron kalin aron pui ve ta a Dr. Charles le achungte anu pui crystali anfanu karai le anu agnesity po chu humal na muna chuan som an ni ve a tuipui kam thleng tur chuan an kal ve fe hi angai ani an khen meu chuan alo moi khera meya ma se hlo om ve deu tak chu chulai tuipui kam chu lunglian le sang em mai hian a hwal veka chulai muna chuan mi papakhat sedena ti mingpu chu alo om sa a ani hi rapper ming thang takani mel no pangho in fiam lai chuan madok sele trend taten chemte tui ek vek to hi an chara chumi nu dewa chuanin tuya me che pakhat rang ron langa chunu chu sedena chhan nu ni a tui cheng tura akal nuwa darkar khachung te meu anga thu sedena chuan asoya sedena nar chu aron thi chuak reng thina chu wang chuan rin hlel ni in Dr. Charles Pei chuanin a thian nu chu ama tha ni ring thata anu rei vak lawa jerana le patricia te chu aron kal vele a chulai muna thil thleng vel chu lo shil ngalin chwasan an du thu chu an ron soiboka jerana chuan an ron lu na lama lungpuk vel thil khai tura akal nu chuan rei vak lawa aluron hei thutin ni khwa shilo ngala aron har chwa meu chuan tuipui kama alo om der mai a chwa me me thei to lo tina ni chu anu loka chalsanu chu chan le wang po om lovin athile topa priska in chalsane na chuan no pangchunga thil thleng mak lutuk chu shilin check turin ati ngala darkar khachung lekin kum ngala yo upale lianan ni thut wangani sedan chu tlanchia tumin puk lama pana chalswan a umzui ve ngala puk chung an lu nu rei vak lawa ni khwa she lavin tuipui kama an ron harbe le deya chutia an omze lawang chuan an ron kalna lampu ka chang chuan kirle a thei to loti an che thiama Dr. Charles chuanin sedan chu chemte in azeya mase aron dam le ngal vat mai jerana chuan tuipui kam chu leu pheya wau kam dang chuana tura omle omlo en chu thati a mase tu man nun na thapa tuipuya va leu vak chu an du lo Pachisei chuanin chulai muna virus omawanga no pangho chu thanglian vak an ni thu soya priskai le ga ye te chuan an chan te na chuanin priskai puma benign tumor om thu shilin 3 cm lekate ani thu priskai chuan a choiboka mase jerana chuanin softball tiat lai ni ti a muthiama thok le khata priskai chu ni khoshelavin atlu topa jerana chuan tumor chu a chanzel thu asoya chuta chang chuan chu huna chuanin an kumza le taksa chau thantir lavin an nat na pon chan lam lo pan zel ti na ni chu priskai nu na chan na jon chalsan a zai ngai ta a anu rei lo te a chuan tumor chu hlotling takalak chuani a priskai chu an chan him the ani sedanan a thian nu ruang an en chuan darkar thum chung vel lekin alo choi mana thilpa ngai tak chu ani ho lo mai jerena chuan samle ti na than chak lo chan chu chulai thliarkar chuan an sales khoi danglam thein an samle tin sales chu anun lo wang ni in a soya sedan po chuanin darkar khat chu kumni angani thu a soiboka
chuti la chuan train ta le karai te chu buka an lo tom do na anu rei lo te a karai chu rain no te a hring ta maya ma se van toy thlap takin no te chu tuipui ka ma thil thleng pa ngai lo lut tu ka wang chuan a thi ngai ta a Dr. Charlson sedan a rong taka tha chang chuanin ama ain an boy chho chan ta hle a huna kal chak e ma wang chuan jiran chuan waw kam dang chuan na le chanpui tu tur zongin tuipui chu hlewa tung ta a hrisel lo na an nei veka wanga chulai muna so man ni te chu gai chuan a she thiam ani anu rei vak lawa madoksi tuya chen lai chuan jiran a ruang ron lang ta a le lama ka rai chuan be se na sang tak nen lungbang chu lon chwa lo tum ve a ma se anu rei lo te ani khoshelavin atla thatop maya chat na chuan ron chun zom mol mol ta a petri sei po ron kai thutin a thi ve le ngala petri sei le gaye te nu pa po chu antar ve to hle a priskai chu abeng le lama che to a gaye ve thung chu akho mu fya to lo hle a crystally po chu hypocalcemia thisen tlak chama wangin aboral ve le a madoxile trend te chuan chulai mun lo tlo tu te le khabu hi an chara trend te chuan tlang chi pa camera in hung chu mu in mi tu ti shot lawin an lo thli reng ti na ni treasury ru chu boy vekin priskai ti nu pa chu a be chia maya ma se priskai chuanin ama achem te tui ek an char lai khala in trel sakut chu avita sakor ek shika wang chuan trel su a thi ve le ngal maya priskai gai le an fa te patni madoxile trend te chau chu dam khochwa kan om ta a zanrei to taka chuanin priskai le gai te po chu antar ve to hle maya antar thi ma chuan annu pa chuan anin nge em ti shata atu khwa lo wara madoxile trend te po an lo patling nutling ve ta a trend chuanin atir lama a thian char idli ba le khape khashe chwakin a en ngala chu le kha a chuan chulai muna changa chwa theina chu tui chung lama a om ti lo in ja kar maya chwana tur kong zong chuan tuya chuan an luta mase madoxi kor chu tangin tal chwa an har sat le a tlang chi pachanga camera lo clearing tu chuanin madox le trend te amu thei to lo wang chuanin an thi vek thu phone in mi a shil ngala chulai resort chu research team ten andam doi siam tharapiang zir chan nan resort lo tu te jinga hrisel vak lo ho te chu an lo mang reng hi lo ni a chulai tuipui ka ma thil thleng mak taka wang chuan kum enge moza zir chan nan an lo man chin khan ni khachung vel lekin result an mu thei ani researcher pakhat chuanin patricia dam doi an pe ka chang epilepsy nat na laka inventan an sha chwa thuwa soiboka patricia chu akuma kum lo tor to ni ma sela dam doi an pe ka chang chuan darkariat le minute som pasari adam thu soin hun pa ngai ne na te khin chuanin kum som paruk le achan ve lai lo dam tina ni chu chumi no chuan resort manager in khwaldang lo lom lut ve le a rin lo lam de changin madoxi le trend ti chuanin an run ti boita a tui chunga changkhan an ron chuak thei sham ti na ni chu idli ba le khapek te chu khwalbo tam tak te fin fia nan mangin resort a chuan police an kauta a research team te an man nu a trend ta le madoxi te chu in lama an ho ve le theita ni atop dona resort chu waren damdoi company siam thawani ti alanga resort manager chu damdoi je chan lama ho tu ber lo ni a mi khwalte lom nan in tur tui nai tak an lo pe ka khan damdoi in lo pul chin hi lo ni a priska i trelsa patricia le sedan te chu an hrisel lo wang yau lewa thlan bi kan lo ni scientist se chon hun liam rola damdoi tho dan le mi khwalte din mun chu an lo thlir reng china helai tui pui kam moi tak le mak taka hian mi khwal che sang thonin voisom sari pathum lai zir chian na an local pui to ani thani chuang vel chau ani ti na ni chu